darok bungsom parukna atangin atuka chuan Demetrius nen an in hmuta hlava zopa lampan lovin Jerusalem lama an kalta zoka Jerusalem chu nitlak hma devin an thlenga Marcellus chu a thlenna panga ya a thleng le a Demetrius ero chuan Beniasif in lama pana ma se kung lo in kal thlat maya ti ngai na hrilova adin reng lai chuan marka le anu le atunu rodi awa hmu a rodi chuan kutin a run zapa awa pan hnaya anom na chin a han zota rodi chuan Christian ho chuan an thil nei angzong zong an tho khoma Simona hovin na thana ela ina cho an e khom thin lom keini po kan kaldon kalve ngal ta che atia ti chuan an kal tlang ta a rodi chuan in zau tak pakhata hian a hruai luta mipa le hmeichhia engemaw zat hian dawhkanah chuhluian lo kil phut maya Demetrius a hmel an hmuh ve le Stephen a chuan an mana an soi sak dan le atan dan te chu alo zot thuaya Demetrius a chuan an man dan chu a han soya a kut an phuar na pem te chu a entir hloma chu I khama an trin tak hnu chuan Demetrius le Stephen a chu an thian te hnung dawa an kala an ti pa zela Stephen a chuan ipu chuan kan lalpa chu engtin nge angai ve tak ati a ani chuan angai tu chi khle mai ama ero chu isua thole thu hi rin harsa atiri tlat ta mihring zinga ero chuan aro pui bera anga yani kum che hi achak vewa thuilo kor en idil khan aril ru a khoi hle a tin chu kor chu a hmu ngot po in aril ru a chok danglam hle thin ani ati a ti chuan Demetrius a chuan a pu hne na khwalbuk lama kalpuyata na somta a khwalbuk an vathlen chuan Marcellus a chu ama chavin alo oma lekhabu zial hi alo chiara anni chu a hmu vele e Stephen idammo mu chika chak te asin thuro u ati a Stephen a chuan kapu Galilee ram fan chu nuam iti emu chu a han ti a Marcellus a chuan ti e a thian thatak jasta sakaneya kong tin renga min kai hruaya iswa chanchin danglam tak tak rin har satak si rin lo theimang si lo te min hril nge nge a abeng var thla khop mai ati a Demetrius a chuan Stephen an thruilo kora a hmu du thu kha a han hrila Marcellus a chuan valata che ati a Demetrius a chuan avala a Stephen a chu a han entira Stephen a chuan kan lalpa kor zong ani nge hi hei chia hi alom dam lo ati dam lai le mipui sang tam tak zinga thu a soi lai po a hak thin chu ati a ala a apom tangoi ngoya Marcellus a chu a han ena nang tribune ro pui tak tan po hian a thi asin ati a Demetrius alam chu a hoi le a Demetrius nang salre thei tak tan po a thi ve thawani ati le a Marcellus a chu Stephen na lama alo thlek pheilai takin Stephen a chuan Marcellus I hriat lo na awangin kan lalpa chu min khen be saka hriat lo wanga ti ini awangin ngai dam thei ni e a thi lai pu khan ka om ve a ngai dam na thu a soi te po kha ka hria asin ani chu chatuana ta na nung le to a keima ngei pu in ka hmu ani I thiana tan I som ve don lom ni a han ti a an ngoi tarenga Stephen a chuan chu tiang thleng thlenga thu a soita ka wang chuan Marcellus san angai thiam lo mai ang ti hlawa thupha a han choi le ri a Marcellus a chuan ingai ti thalo reng reng su kapui engma isoi lo ve I thu han soi kha keipu in kalo ngai tua ve reng asin ati a zan a rei tak dawa wangin anin then tari a Marcellus a po akal ha dawa wangin amu thuaya a han mu hil don chau ti chuan mang ang au tho ma hreta a tho thuaya tukvera avada ka sipai zaho tu Julian an sipai som le pani hruain Christian then khat chu khwalbu ka omte chu manatum hi alo ni a kong khar te chu an chhori bur bura chu tiang thom kara chuan invori ni om tak hi a ri thoi boka an rak chel chul maya chu ti lai chuan Marcellus samut na kong khar po chu aron in hong rok maya sipai pakhat hi alo luta vin zathian tu nge ini aron tia Marcellus a chuan rommi kani a tribune pindan me walu tur chuan kha aya moi nai deuh khan ati theilom ni thian alo ti a sipai chuan
dan le hreipo kan hriat to lo hi Christian ho kan vaya kan hmu apiang kan manzel don ani a han ti a Marcela sa chuan Ligate Julian a chuan heng mir thei engma poisei lo te hi chuti takin angai mo ani mo a han ti le a sipai chu azak ta deuh hleka kapu Ligate ngai dan ani le ani lo phei chu ka hrelo thupe kani awangin kan thok mai ani a khopum hian Christian ho hi kan dapa Christian ni velo karon ti boy pal chu chu poi ka tingot mai min ngai da mangche atia akal le ta a an rak chel chul chu a han re dewa sipai za ho tu chuan sarkar thupek chu a han chiara tun china Christian in ti ho reng reng an om khom thei to lawang amaline mo wantlang zinga emo isua hming an lam ri to ho tur ani lo thupek bo chhe apiang chu ti hlum ngal an ni ang ti in akal san ta a atuk zinga chuan Demetrius a chuan Simona awa hmu a apu in komadu thu te chu avashila Simona chuan tunlai kan hun tong hi aral rit deuh awangin khopui hmar lama an bol hlo paina kiang Golgotha hmuna chuan in hmufalila atha ang alo ti a Demetrius a chu a hawng le ta a Demetrius a hon hnu chuan Simona chuan ale khazial chu a chiar le ta a mi thim hnuai thu te chuan engna satak an hmuta kan tan no pang lo pianga fapa pekin kan omta ro rel na chu a ko kia chuanganga aramin kin ni anei lawang ti hi chuti lai chuan pon lama sipai thom chu a han hria a ale khapu chiar lai chu ada thuaya ada fel man chau ti chuan kongkhar chu an ron nam hong rok mea sipai chu feinen an lo lang nga la chuta Christian lo om ho te chu an nam thu a an tlo ta hek hek maya sipai za ho tu chuan Simona chu avapana musit tak mai hian sanghaman tua an ti hi ni em a han ti a ani chuan ni e engtiziange kan pathian belai min ron ti boi mai kan zinga hian thil ti sual an omani chuan man ula an phu tok chuan hrim ta che u ati a sipai za ho tu chuan pathian soi chhia a sarkar phiaru tu nang tluka thil ti sual anom hleinem I chung thurel turin ram op tu hne na chuan kan thlen don che ani man ngal ro a han ti a chu vele sipai te chuan Simona chu an mana an phuar ta ngala an hroi chhuah lai chuan Simona chuan thlamuang takin om ro u dolet ve hlek suang chu kalo kir le thuayang ati a sipai ho tu chuan in lama ho dar vek ro u he sanghaman tu chanchin hi churon ngai ven hlek su in hule to ngai lowang atia chutia an boilai chuan Demetrius chu in pia ta zoka oma sipai ho kalyam tang hnu chuan apu omna lama man mo takin akalta a apu chu alo om ho lo mea Greek sal nula pakhat hian khwalbuk chu alo sing safel meka chu nula chuan a ruk teuh hian kan zinga mi ini ve em ti in a hanzota Demetrius chuan alu abungata nula chuan ini chuan vo in chu wak chhuak reng reng su chachum in lama tom rangang che ati a nima sela Demetrius chuan apu angai to em si awang chuan jong turin chu atum lui tlata ti chuan a chuak ta a Demetrius chuan hnu lok chuan Marcela chu alo thlenga nula chuan nangma jong turin Demetrius po alo chhuak kha inin mulomo alo ti a Marcela chu Demetrius zong tur chuan a chuak vele chhonga Benio se fa dor zone awa thlen chuan mipui tam zat mai hi an lo in hor khoma an sira chuan sipai tlem te hi thupek ngakin an lo ding thapa Marcela chuan alaya ding ve chu awa en chianga Stefana halo ni reng maya mipui zinga chuan pakhosa thei om tak tak le pui thiam ni om pui thinrim hmel pu tak tak hi an ding khup mai boka Stefana chu zam om hmel reng in a lang lo hetiang hian thu alo soya in thla tu te chuan kumzatam chandam tu thlirin an lo be sei to a zol nei le hruai tu fel tak tak lo chhuak thin ma se ado dal tu le soisel tu chu nangma ani bok hi in ni le si thina in thla tu ten zol nei zinga tu nge an ti du da lo ni mi fel tak local tur chanchin lo hrilok tu te kha an ti hluma chumi tak zat chu man tir tu le ti hlum tu chu nangma ani hi in ni asin a han ti lai chuan I hi pathian asoi chetangei mai le
ti in an au vak maya an au ben chin lai chuan Stephen chuan dan van tir ko te pek chhon kha muzeta zom si lo te u a han ti le nga la mipui thin ur chu aso sang ta hle meya mipui zing atang chuan tu in emo lungin Stephen a maya tak chuan aron deng sup maya a thi ta puat puata a kut chuan a mai thi chu a han shu a mipui chu an au rual dual duala an deng ta rui ruya a thei angin a kut chuan alo in dang ve a ma se so theklo a topa chuan a op roka a tluta a Marcela sa chuan chung mipui ho che dan ron zia le Stephen atong kam dang lam tak maya han sia chuan aril ru a khoi le a makti tak kin a en renga a hmalam dewa chuan tlangwal sang vaklo sanghet deu in cheida na chuan mithiam ani lo ve po in zirlai ni ngei tur hi ading ve a Stephen an den lai te chuan alo phur ve hle a chupa ke bula chuan an thomhno te chu an ron vum khom hloma Marcela sa chuan chu tlangwal chu avapan hnaya hemi hian in chunga engemu ati suala in den hum tak mai le avati a ani chuan Marcela sa chu tham om lo zet hian a han ena pathian a soi chhia ani ati a Marcela sa chuan hei mi fel le chin chang sha om takini a pathian soi chhia dungot chu twal tha thluk hiala suala ingai lo ni mo a han ti a chu tlangwal chuan Marcela sa chu makti om deuh hian a han ena thil chin chang shemel zong iput hi le naktu ka rabbinical school a local la kalo shilang che nangma ang boka rom mi kani hi min rom zom du chuan tarsa khua ami sola rontila min shelo anom lawang ti in chapo mel fe hian an shila mipui chu an tin darta a sipai ho le mi tlem te chu an la oma chuti lai chuan Stephen chu alo che tela theilo hian a han in beng kanga thing thita a mai thi nong chung chuan pathian hne na chung mipui ho chunga mo ngat lo turin a han nge na abana phara lim tak main ngai te u pathian ding lama mihring fa pathu ka mu a han ti a en tu te chu an phok hru maya lal isu ka tharau la ang che ti chungin atlule thlopa a chat thlatariai riaya sipai ho kalkian nu chuan an then om khoveng le Christian ho tlem te chuan ti tak chungin a ruang chu an ron hloma an trap hloma chutia Marcela salo om ve ring chu then kha chuan en thlatu ani an ringa an hlau dewa Marcela sa chuan Benua Safe chu akai shanga Jasta san Jerusalem ron to le chuan Stephen chu Israel narama lom takin omta ti kamit nge hin ka mu e ti le Galilee ram chanchin min hri zong zong te kha alo dik vek mai ti ka hrian chian tak thu hi lo hrilang che heta hian engma ti thei ka nei si lova ka kalsan mayang che o ati a anin then ta a an ho tu pa simona kha tan in chep le rim chezet maya hian akut le akea thir kol rit tak bun chungin an tan tira akol bun na akut le ake te chu an pil riai duai to a an lalpan nang hi simona nilovin petera ini toang helung pui chunga hian ka ko hran karem chawang ati lai te kha ngai tu arenga zana lo ni chuan tang veng tu chuan me cherchi in akol bun te chu aron endika thir kung khar te chu a in kal that le that lo a en fia veka angaya that to ka wangin akal san le ta a zanla ya chuan simona chuan mangdang lam tak mai ania akianga chuan van tir ko urundinga apuan te ba tha a kal chuak thuai turin aron shila a in siam sok soka an kalta a an han chua chuan tang veng tu te chu an lo mu hil bor bor maya tan in kong khar lian pui te chu a in hong chok zela tan in hung pon an thlen chuan van tir ko chuan akal santa a thil mu chu abumang mai ani lo ti a hreta a lalpa van tir ko vin a mel ma te kutata a chan chuak ani ti a hriat chuan Johanna Mark in lam chu man mo takin a panta a avathlen chuan kong khar chu han kika an ngoi thap maya a han kik le a nula pakhat rudi chuan dim te in ava bi thla a simona mel mu chuan kong chu hong lovin atlan ki le a simona ani ti in avasoya upa ho chuan an oi saklova kong khar kik le thin awang chuan rudi chuan ava hun saka simona mel chu alo langta a an lom ple a tan in atanga van tir kovin a hruai chu adan zong chu a hril ta hloma
atuk chu hmuthlang hera chuan Demetrius chuan a pu chu Simon anena in hmutura an in tiam na mun Golgotha lama chuan ava hruaya Golgotha thlenhma dewa an bol hlo hal na khu te po chu ala zam cheka pia dewa chuan phul hnim hring bo tlang bok te takte hi a oma Demetrius chuan hilai atang hian cross le mi puiding huru te kha karon hu asin ati a Marcellus chuan an khen be lai takhan Paula san min lo hruai hring hlawa an kut thlak lai chia mulovin ka oma ti zia ka ti khop mai ati a Demetrius chuan kapu hei hi kong chu ani a kalova ho ta nge Simon chuan atiam thlon che in ka ringlo a han ti a ho san ta a Demetrius a hon nu rei vak lova chuan Simon chu alo thleng thuaya reife an han ngoi duna Simona petera an ti bok chuan kan lalpa an khen be ni khan he hmuna hian ke zong ka om lova a thla phan lai ber po khan a kai zaweng tua po ka tangam heklo a han ti phong maya Marcela sa chuan soi ve tur awan hle a petera vek chuan igrik salkhan iswa chanchin hi ingai ven hle ti in shila Christian ni ve hial po idu ni o mina soya tak tak em ni a han ti a Marcela sa chuan iswa kha mi thatak ni ka ringa thil ti theina ro pui tak nen annunga ni ti po ka ring het tlata ame ero chu a chanchin fam kim zo ka hria thi ka du ani ati a petera chuan ka thian irin na chu ikal pui thui hle to alom eng anga sual na sa po lo ti la amangai na fam ki mi hriat chwa hun chuan isim theilo tur om lawang eng po ni se ka sual na sat zia ka hril ma che chuan sim turin ka phut ngam ri lo chia a chan chu min mamo ber hun lain ani chu ka hrilave ti in chia hial ka lo cham to zunia eng anga sual po ni la ke ya sual na min ngai dam tak nen chuan han te khin tham ni in ka ringlo atia a in hupa a kun tareng maya alo dak chuak le a ani le iswa chanchin chu engchen nge i hriat to a han ti a Marcela sa chuan chan mai har sa ati hle a aril ruwa chuan an khen be hun lai te kha alo lang or wara in thiam lo tak le zoite hian ama chu ka kheng betani ati ta a chutia anin kum hundar kar ni emu chung chuan tun ma a iswa chanchin chumbung de uruma a hriat thin kha kim chang takin alo hreta a honzai an han rel meu chuan ni po athiam to hle a petera chuan Marcellus heng iswa chanchin i hriat te hi lalber hne na i thlen don ani si chuan engtin nge i soita kang le a han ti a Marcellus chuan iswa chu a thole tak zet ani ti le heng aram din tran mek thu te hi ka hrilang chu ati a petera chuan chutiang me wa hril tur chuan hoi sinangai hle ang kanau chutiang ram din thu te phei chu lal ber huat zong takani don si a hremna chu ipum pel ho lawang le ati a ani chuan ni le ani po niang chu thudik chu ka zep thei si nang ati a petera chuan ani le anung le nge ani ti i hriat dan zot ta che sila engtin nge i chanang a han ti a Marcela sa chuan Stefan a thi thu le a thi dona isu a hmu thu te kha ka hril mayang chu ati a ti chuan an hong ta a temple zone an thlen chuan ni chu atla suar suar to a kongkama kut do ho po an tin zo ti ti to a arwal ban lo le zual zeng pakhat hi a hnu khoya alo la oma petera te thom chu a hriat ve le thilpek be sein a kut do thleng chu alo tiri a petera chuan zeng hne na chuan hetiang hian engchen nge i om to a han ti a zeng chuan ka pian tira tangin pathian hmingin ka nge na che min pek ve turi neim a han ti a petera chuan tangka dere po ka nei ho lo mai ma se ka nei chhun ka pe ang che ati lai chuan kuddo chuan tangka engemaw pek tur neya arina wangin be sei takin alo en renga petera chuan Nazareth Isua hmingin ke in kal to ang che ti pa chuan a han bana a khai tho ta a chutia a han kai tho chuan zeng chu dam pa ngai ang mai in na ke in a kal ve ta maya alom em awang chuan a au ta vaka amit tui te atla boka pathian hming fak chungin a zuang ta a Marcela sa chuan alo en ringa makati em meya Simon hetiang thil ti theina hi in ei sa re ngem ni ti in azot chota petera chuan nilove hei hi keima ti ani hleinem a tharau keima a chuan a ron tidam ani zoke ati a bungsom pasari na
rom kho puya chuan zan re ti reng om ngai lova ni puya lo thota zan thla alo en chang phei chuan zana wa chhuwa hi anin ti mu a an va khoi hoi mai thin dor kai te chu ri tak tak anin hong thina mitin mai hi an chutiang hun nuam do den chen chuan sum pei punan tuma an phiroi thin chutia mitin mitang an wa hoi hoi thina wang chuan kho puya chuan zan chu aral ri ang reng hle thunga ostia longa an chhuwa hnu rei fe a zun en wang la in rom kho pui an thleng thei chau don ani ti marsila sa chuan a hrirenga nirei takan kal hnu chuan longchol na chu an va thleng ta hlola longchol na atang chuan kho pui ko thler to tak maya chuan an pu tu chuan an in tol lut ve ta a darkar khat zet nuwa chuan an ma ni in ngei chu an va thleng ta a an thlen zan chuan galio chuan zan rei tak thlengin hna alo thoka Marcela sale Demetrius an lo thleng ti a hriat vele awa chhuak fata ka fapa idam chiang ta mo ilo nun le ta ka wangin pathian te chu fakin omro se a han ti a Marcela sa chuan o kapa tunma ai khan kadamin ka chak to zo ka sin nang po ilo dam mo ati a an thoma chuan Lucy muhil chu alo hara rang mangin alo zuang thova atlan chuak ta a u chuan alo fom ngoi ngoya ani chuan Marcelas idammo a han ti a Marcelas a chuan mami kadame I hmel te chu alo va thata vele ati a abak chhol leng te chu a chul sak heu hewa apa chuan an unau chuan a ron ku a anu mut na pin dan lam pan chuan a hruai lut ta a Marcelas a chuan an chia hlo ho zong zong po chu a han che bai thlia thlia a chuti lai chuan anu korli lo chhuaka Marcela sa chu aron ko a anu lom lu tuk chu a hnuka ul teuh maya seitur chuang po a hrilova a tapta a chote anei kham hnu chuan Marcela sa chuan an pu tua Palestina raman va fan thu chu a soita a dam taka anin hmu khom le awang chuan an him tlang hle hloma an chia hlo Marsipora khan Demetrius chu alo kom fala Marcela sa alo that fel tak dan te chu azota Demetrius san a han hril chuan makati hle a tin ani po chuan Jerusalem vazin ten Isua thole thu an ron hon thu te ama ngei po Isua ring tu alo ni ve tak dan thu te chu a hril ve a rei tak an ti ti du na atuk tuk thuan ei ma chuan Marcela sa chu apa in a ron kova Isua chanchin alo zot chiang ngei don ti a hriat awangin a hu phur ril ru hle maya arin angei chuan apa chuan Galilee mi chanchin chu alo zota apa chuan a khongai ve thei takin ti in a khongai thla thei ang ber turin a han soya apa chuan chung te chu ka hre ve ve kalom soinu na ngai lo ve chu mi hring chen naram iwatlo chanchin chu alom ka hriat du ati a Marcela sa chuan Isua thilmak ti chanchin zong zong te chu a han hrila an khen be thu te le a thole thu te thleng chuan a han chho soi chho zela chuta ero chuan apa chuan a oi sak tamang lova a hmel atang mai po chuan a oi lo hle ani ti a hriat theia Marcela sa chuan kapa Isua chanchin hi thil oi om lo takin alangna a adik ngei ani ti a thui hruai ho te chuan an soi sin mit nge ya mu tu te po ka kom nuala a han tia apa chuan chu nangpo in tak tak ni in I ringelo a han ti le a ani chuan ring ve e mit nge ya mu tu ten an soi si chuan rin lo thei ani nang ti in a changa galio chuan chung sanghaman tu pui thu na a chil ho te zel din thu bol mai mai te chu chutak khu ka khuk pui chi ani lo chu ati a Marcela sa chuan kapa atira chuan keipo in rin har sa ka ti a nangpo in ring lo ma la ka thiam thopa che tin rin tir che po ka tum hek lo ama ero chu Isua chanchin ka hriat ang soi tura mi ti awangin ka han soi mai ani a keiro chuan ka hriat chian hnuwa chuan Galilee mi chu nung le nge in ka ring het tlat to ani leilal tele emperor mewin an nei phak lo chatuan mi ni na le pathian chakna chu pu in ka hria a tin nakina he khovela po hian rola rel ngei donin ka ring tlat boka ati a apa chuan chutiang thu a han hria chuan a thin ur ta hle maya lalber Tiberias a hnena chuan Isuan khovela hian ro rel don ti in I hrilang mo makti om deuh mai hian ati a Marcela sa chu a en tur ta khui maya
Marcela sa chuan chu tiang thlengthlenga hrilh kher phei chu tul ka tilo ama ero chu isu an khen be a chu alo nung le nge ani ti chu ka hrilang ani chuan adu angin ngai dan asiam ve to mayang chu eng ang po in min hrem se thi bak chuan min hrem hleinang thi hnu anun le theina a om sia a han ti zawa apa chu a hmela po alom lo hle ti chu a hriat na in ovin le thinrima thu soi chu atum lova a in sum shrama ka fapa thi hnu anun le te zong man lai mi mol te be seidan mai mai ani chu kumsang thum aya rei thlana mu to te an tam em hi thlana tanga lo tho le a nun le thei thu ron puang ta reng an la om lo hi hre ta che ti a Marcela sa chuan midang chu tholo ma se iswa chu a thole tlat si alom a han ti le a apa chuan ka fapa emperor hnena chuan vakal ta la Galilee zol nei thil makti tele azirtir na te chu vashril la atok mai arin laklo chuan amak zo pu le itilom tel tel don ti na ani a ka ngai vedan chuan chu chu atok mai thil dang soya tul lawang ati a Marcela sa chuan isua thole thu po chu ka hril lawanga mo a han ti le trala apa chuan enga nge i hrilang i chhia le thahriat na po hi hmang ve ta che doi thiam le in thiam hovin an fui por thei vai chuan nanga chan tur chu i hre mai lom ni ati a Marcela sa chuan chan le ngai na hrilowa angoi tarenga apa chuan daina ine na an chungchang te chu a soikai ta zela kapri thiar kara daina i vatlo la ani hne na po i swa thole thu chu sanghaman tu then khat te ti ti i don son satli ang chawin vashilang che ati a Marcela sa chuan mitnge ye mutu te chu ka koma an thu soi chu diknge in ka rin tlat ani tuna chuan Christian ka ni ve to a hremna pumpel tumwanga thu dik phatsan chu ka in thiam ngang lawani thu dik chawani ka soidon ni ati a apa chuan engmai na chang lova lungai om takin akun tarenga Marcela sa chuan akal santa a dainai khalal bernhena kapri thler kara ala cham renga a hmel thatzia po tlang hria tani a mi zong zong in an fakhuai huaya lalber nu pui zulia i ero chuan i sik em meya ale khalo thleng chhun te po chu alo en ru ma sa zela voi kha chu prince gaya san lalber dam lo avakan na chuti lai chuan kapri thliar kara ala oma lalber chu anna hle maya chu wang chuan dainai chu abul hnaya omreng se adua ma se ziuleila chuan dainai chu a ho em mai si a athil ti apiang sei selin mit nei moi lo tak tak a mu reng maya zanria chhum hun om vela hian Marcela sa te chuan kapri thliar kar chu an vathlenga lalber in Villa Zovis an vathlen chuan mi fing ho le puithiam ni om tak tak hi an lo thumuk maya an pel phei zela lalber in veng tu hna chuan an chanchin chu an vashila santiri chuan sipai zaho tu avashila ani chu alo chhuaka chibaya buk zo chuan in chhunga a hruai lut ta a sipai zaho tu chuan Marcela sate lo thlen thu chulal ber hna chuan avathlena dainai kha alo om hlau boka sipai zaho tu hna chuan Marcela sate chuan an man masak bera min ron tlo te se han hril ro o alo ti a asayang chuan sipai ho tu chuan Marcela sate chu a hrila anni po chuan an ngai poimo hle a chu an ei khama anin pe hnu chuan dainai te omna lam chu an panta a dainai chu sailung var ban hngengin khohar tak hian a ding renga mi local thom ni om tak hriat chuan a han le hoya Marcela sate an lo ni reng maya buai om hmel reng a puto lova Marcela sa chuan aron pan hnaya abana awana du berdaina a hantia ani chuan Marcel ka hnena ilo kirle te tak takim ni ti pa in alo kwa ve a ti chuan anin ngai zia te anin hril duna dainai chuan lalber hnena athu soidan tur te a hril veka atopa chuan he thliar kar thu ipik tak atang hian min hruai chhuak nge yang che o ati a Marcela sa chuan daina chuti tak ka hri omiti chuan ka hruai chhuak mo lang che ma se aru ka tlan chhuak mai ai chuan a hun tak chu kan ngak jok tur ani ati a dainai chuan engtik khotika ma a hun tak chu a thleng chuang lawang aru ka kan tlan chuang up lo chuan kong danga omlo ram hletaka kalila thamong takin kanom don nia ati a Marcela sa chuan han suang to angut chuan anuam om te emo
ma se ikhu a harin ining thuai long mo engpo ni se kan chung te thu po ngai chan ve a tu lang chu ati a dai nai chuan ani le ka ngak sham sham mai ani ang chu kan muan chan luat chuan kata na pui hle ang heta omreng hi kata na himlo a hlau thon hle asin a han ti a Marcela san ing aya mo a han ti chuan lalber nu puin a huat dan te Prince Gaya san ama alo be sei fo thu te chu a hril fai ta veka tu ti lai chuan sipai pakhat alo kala lalber chu a in pe to ti a ron hrila dai nei le Marcela sa te chu anin fopa anin mu le na tur hmun anin hrila lalber mu tur chuan Marcela sa chuan alu santa a Marcela san lalber mel a mu na chu kumsom pakhat lai ani to awangin atar dan tur le a mel om dan tur po aswang to thiam manglova lalber pindan avalu chuan kunin chibaya hanbuka lalber chu a cherin alo dang hle maya a ku cher tak chuan thutna tur alo ko hmua tiberia sa chuan thuro in thuilo kor huai nei chanchin chu iwashriat chian to karinga zuda te eden huan le annun na lui te po iwawak thleng hial lo mo ithil washriat te chu angai nomin anui zathlak angreng viau long mo ati a Marcela sa chuan lalber chuan thu tak ngai thlaka angai thlak don phot chuan nui zathlak love ati a Tiberia sa chuan tlangwal ipa in Jerusalem a Galilee mi an khen be chanchin a soi thina chumi chu pilatan kheng be turin thu a pe che ani oma chu wang chuan amo chu ichunga in ngat liao ti na ani a e taka enge I antak a han ti daya Marcela sa chuan ka thaviau to e kapu atia lalber chuan ngoite ikrik salkhan quinta sa asoi sanike anti hi adikem atia Marcela sa chuan dike kapu apoi ka tingut asin atia ani chuan ani le I thon thu soi tur chu han soite atia Marcela sa chuan atheni kho a eupolis sa ina Demetria san quinta sa asoi sakthu a han shil ma sapota chuti lai chuan lalber chuan isal chu ilakol ta chewamo tha turani chu ingange ilavul ringni a hantia Marcela sa chuan kapu kasal chu ka hral phal si lova idu chuan idu chen ka hotir ve ang chu atia lalber chuan du chen a kadam chungin mo kala fei phian mai thesin ka thu han phu chhuwa chu a thlak lua em ati a Marcela sa chuan a thlak love kapu mihring hi kumkhwa in adam thesin Galilee mi phei kha chu kumkhwa atan anung to don ani ti in achanga Tiberia sa chuan in khen be to hnu kha kumkhwa in anung angamo engti hoin nge mo isoi tak le a han ti a Marcela sa chuan kapu Galilee mi chu kan kheng bet nge ya ma se alo nung le tak takasin ati a ti chuan iswa chanchin chu a thilmak ti le a thole dan te thleng chuan a hrilta a lalber chuan makti tak chung chuan chu tiang om thei ngai lo ani le tu na ama chu khoyangia om tak ati a aril ru a khui hle ani ti a hmela chuan a hriat theia Marcela sa chuan iswa chu a thole hnuwa voi engemaw zat aron in lara kongkharan kal tlat chung po a an zinga alo tel mai thu te a zirtir te zinga cho a ei thu te le Jerusalem atanga emau khokonga thian dun pahni hne na ain lar thu te lalber hne na chuan han hrila lalber chuan chu adu na a ain lar theiam ni ram huai ani lek lo mo alu na in chu an veng thalo ni ang chu ati a Marcela sa chuan kapu chung chu kei po in ka ring ngai hleinem nima sela han hriat chian chuan rin lo the ni lo engkim ati theimia wa atia ani chuan ani le enga nge in ti hlum si atia Marcela sa chuan kapu zudate dan chu ihria alom zudate chuan sual thoinan thisinan hlan thina chutiang chuan Galilee mi po chuan khovel sual thoinan ama thisen nge a hlan ta ni in an ring ani atia lalber Tiberia sa chuan chutiang thil a om thei ngai lo suang to na mai ni chu chutiang thil om thei lo te po omaring tur khop chuan ani mo ilo atak atia amel tur ta khui maya Marcela sa chuan ringe kapu chu iswa chuan adu ati theani atia lalber chuan romram emperor chunga po hian mo ani le tuna ti hian kan bula ava om ve reng om ve atia Marcela sa chuan omma se hlau su kapu
ilal nete chu athik lawang chia a eng to bok hek lawang I suan ro aron rel hun chuan rom ram le ram lo a om chuang don hleine ama soidan chuan ram sang le ram sang sang an in dawanga tram te atla anga hri te aleng anga chuti huna chuan a chatuan lal ram chu aron in tran don ani ati a Tiberia sa chuan chutiangin khovel ro zong are okong lawang thu om zanei lo hlir ani chu isoi ilo a hle mai kati a mai rual tur khopatar chu ilani si lo himule chutiang thubeng ta lo chu ka hriata soi to su ati ta hloi hloi maya chutia ti tak awang chuan Marcela sa chuan kalatuma a han thowa ni Marcela a thutir le a thudanga pakain a thangbo chunga daina I angai zia le amangai zia te a hril ta thunga tutam taka soi hnu chuan lalber chuan kong hnia adu zok zok thlang turin atita a iswa chanchin soya ban san chuan Roman Tribune ni na pek zui zel ani ang ti le iswa chanchin soya ban san du lo chuan dainai po chu a then len wang wang tur ani ti ani a tin atunu dainai chu ani ang mi a nupui mai mai atan a phal lo tur thu a hril boka ti chuan adu zok zok thlang tur chuan a hril ta a Marcela sa chuan in ngai to nan ni hun adila chu ero chu arem ti saka Marcela sa chu adinga kalatum lai tak chuan thule te I thui lo kor huai nei po ila soi hleinem ati thale ta a Marcela sa chuan iswa chanchin boka tang chuan athun le a meichhia thiputin ade awanga adam pha thu te damlo te phar te middel le bengong piang sual chitin reng tenan dam pha thu te ramhuai zola ti dam thu te changle sangha tlem te ami pui sang tam a rai thu te asoya thlipui le tuifon in a thu an oi zia te mithi te hial po akai tho thu te chu a han hril zela lalber chuan chung te po chu dot bok thlipui le tuifon te mai mai chu pathian naran po in an haure thei vekang chu I thui lo kor chanchin alom ka zo che han soite ati a Marcela sa chuan kalakol renga sin atia ani chuan tuna iron kengem iken chuan hanlate ka hmudu e atia chia hlo ho tu chu Demetrius avako tira alo lu chuan hei himo igrixal Roman Tribune lo sei sa tu chu atia Marcela sa chuan ama khazodro atia lalber chuan I Tribune be chu hriam hreine na be idu zok lo mo a hantia Demetrius sa chuan du e kapu atia Tiberia sa chuan ani le eng hriam hringe idu feinge ngun hnam lian chi nge enge idu atili a Demetrius sa chuan kapu ka hriam hrei du chu thu takani a hantia emperor chu ameng tur le takhui maya pu siar Marcel nangma ang bok a cha ani hi a hantia Demetrius hne na chuan minveng tu atan ke it viau chi ania ma se I hriam hrei du zong chu man thiam a har om em ani chu atia anui ta hau hawa Marcela sa chuan thui ro korla tur chuan Demetrius sa chu atira lalber chuan mitsia me bin lo thleka a hne na chuan a han pe a han lak ve re chuan a taksa a engamoti tak hian khoi fik riau hian a hria a ka du lo la le vat ro thuai ti in arak ta tur tora